zanina chuan Marcel Universe kanen chunzom lenga episode masakhan kan khang te malai mun luya treasure in chu turin portalan luti kan thlir ho towa lindonga po chu lut ve ngal bo lindonga chu mun maktaka hian ava chuak lola khovel dangdei ang hle ni diwa chuan chu mun chu dimension chikhat manlai sekten an siam an erin thua soya anma chuan building lian tak hi va muin chu mun chu treasure romna berani du mel hle ni heaven and earth spiritual power chaktak chu muna chuna feel thei bok diwa chuan chu mun hlui chu alo bera kum sing khata upa ani to tur thua soya ma se chu manlai sekte bo ral vek na chan chu enge ni yangan kha thiam lo hle ni building lam chu va pan masak bera until zon ber ancestral sil chu Awmna va en fian tuma ma se thui pon kalma in mithan khat mangang au thom hin khazui ngala ancient sword sect member then khatte lo ni in monster lian tak hian alo me kani lindonga chu yena chunga chuangin chu thil chu tlan che san an tum ve ngala ma se sword sect member ta chu monster chu na man deu vek the ani diwa chuan chu monster chu demonic beast chu dimension of two le veng him tu an erin thua soya chu ti lai chuan be se lo tak mai in monster chu na kon be le thuta alo la zui ve reng ani lindonga chu yena chunga tang chu na tla van doi thak takin lindonga tlak na mun chu quick sen ta lo ni ya muang chang in lei hnoya chu na pil ngal bok lei hnoi tanel tam tak omna hian lindonga chu azuk la hlol maya chumun chu ni chin lokan mu monster lian tak thleng kwalvel na thin kha ani du mel hle chudan turangai tu lai chuan leichuna sa takin na ron hinga monster khan ei tu min la ron zui zelani vanei thak takin lindonga chu na beina chu lo bum man rama ma se peng thuam tam tak omna hi vathlang zuin kalna turber an khathiam lo hleya diwa chu na rim khriat na mangin thaber turanga ya lindonga chu kalpuya ma se hnung loka monster khan ron zui le ngalin an thei to pinan tlan sia anu dewa eng hi va mu thein chona turani ngei to an be se ani ma se an vathlen chuan be se lo tak main lightning storm omna hi an vathleng hlol maya monster khan ala ron zui ve renga wangin lindonga chu storm a chuan zon lu mai duwa ma se diwa chuan lo hnialin chu thil chu chak zia thu le a zon lu ruala ataksa chu apodar vek tur thua se ni ma se lindonga chuan tingai na danga hriat to lo wangin diwa chu mana a copper thunder body mang chuan in vengin a zon lu rol chuan monster po chu ran zuang lut ve ngala ma se chu monster chuan storm chu do zo ve loin relo te hnuwa thia anu loka lindonga po chu ron chau tranin abe se ai da in chu storma lightning power chu lo chaka muang changa ni ko khelawa tranin storm chu na hi blue zelani diwa chu na theito pin lindonga taksa chu ven himatuma energy tam taka ka hnu chuan lindonga chu ran har chuak le theya in concentrating engtinamo chu storma lightning energy chu hi blue theya a copper thunder body po chu ron in upgrade in jade thunder body an ei phata zo kani a lightning power chu a rongain thlak mai ba ka ahma ai khana chakbel hlebo chuti lai chuan ancient sword sect te kha ron lang le in guyen a khana lo ho meka monster lian tak khana zui to big lo ani anma building a chuan an kala treasure lak tuma an be ve watangai thua soya anaute zinga pakhat chuan demon a pinaron be wanga an kan thil chan zongjong kha chumuna treasure mang chuan an rul let veka ngai thua soyani manlai building hluan pan mek lai chuan guyen a chuan a ma po lo mu thin engemaw tak hi zuk muwa chu thil chu lindonga sakei linien a khani ti kha chukin guyen a chuan chu hun chu phubalak na ta na hun ram chang tak nia hriain linien a chu zukman an tum sui ngal bok lindonga te ron lang vele in a jade thunder body chu mang thiam zui ve ngala storm atang chuan osam takin an chu thei pha ni diwa chuan lindonga thil ti hla zia chu soin khatiang ri sang kha la to lo tur na tia
lindong chuan tingai na danga khre to mai lo thu sein engpo ni se an ris lak chu lok pha hle thua soya jai thunder body nei pha wangin ris sang tak lak po aphu ve hrim hrimina hriani diwa chuan pon lama an chuwa watangai thu le linian an zon mu watangai thua soya masan pi dewa chuan lindong chuan golden light maktak hewa mu hlol maya diwa chuan vain chen puya lindong chu somin treasure lutak po alo ni mai thei thu asoyani an vakal hnai deuh hnu chuan chu golden light chumi pakhat in meditate mekina siamani tian kha theya manlai seka an master pakhat zirlai ani du mel hle in beyangai thu tarin awangin lindong chuan a fei chola chuak nga la ma se diwa chuan lungai angai lo thu lo sein chupa chu kum tam tak liam ta khana thi to thu soya ama an zuan luna storm chak tak kha awmna mun ven himnan athi ma asiamani rin thu soibok ma se chu magic akesa tang chuan kum zatama liam to wangin lindonga copper thunder body khan storm chu ado hne mai thu soya nilo se chu lindonga taksa chu darveka rin thu soya ni lindongan van chiana tum chuan for saktak hian chu paum na lama chuna podlu thuta acha thei to lawani umak tak hiran chuakin monster te chu khovela ron rel tir theilo thuaron soya hunkal to lo langin manlai sekami mi chak tak tak te chu monster tam tak hian an lo be meka manlai sek te chuan an thei to pin lo be let ve ma se an sek te chuan thimang vek thawani lindong achoran har chuak leya tlain golden light po chu re ngal duaka lindong achuan chu pa memory than khat chu a mu zo chi thu sein athil mu achuan manlai sek te chuan beinaga phlak takan to ka pau palam to pakhat powar chaktak nei hi hotel bokin chupa chuan thil zon mek ancestral sil nei tu chu ninge ya hret thua soibo diwa chuan manlai sekte building lam chu an panangai to thua soileya ma selin dong achula kal mai loin chungmi ta powar chaktur zia le abeitu monster te chaktur zia chu kha the ani chuti lai chuan an mi mu pa ku ta tang chuan thil mum pa ni heron lum chuaka diwa chuan lo lavatin chu thil chu nirvana pil sani thua soya nirvana face kai to ten in cultivate nanan man thinani lindong chuan chu ting stage chu la kai teulo hlema se chung nirvana pills ta chuan chakzoka a cultivation level up to ra pui thei arin thua soya chung nirvana pills awang chuan lindong chuan an mi mu pa chu lom thu hrila an kalta ni anuloka lindong chu lei hnoi pu ka tang chuna zuang chuak theya liniana awra chu fil phama se awmna kha thei mai lo ani tlang pakhat chi patang hian tuai moinan ron kowa guyana le a hote pahni khalo ni in liniana chon lo man fel vek to ni lindoga wanga boina na sa tak ka to wang le ansek pumin an thi pha vek tre pa wangin athin rim na chu ala dai theilowa lindonga chunga chun phubalak nge tumani diwa khan lindonga chu ran be in plena nei thua soya guyana chu lo chai boi tu ka ti in chuti lai chon liniana chu lo wachan chu atum don ani an plenang chuan lindonga chuan guyana chu in malbeya chowa guyana po chu na chona cholo pom ve ngal bok老家伙有点出手了anin beilak lo lai chuan guyana chuan an sake chu chan chu ru kan lo tum te kha chuaka awmna lama chuan podzui ngalin ngunam chuan atina lindong choron kal hnai le chuan atha ngal tur thua se ani liniana chu a thei to palo talin amei mangin guyana chu a phi tlu thei lawa diwa chuan liniana a thlunna hrui chu ron ti chat ve ngalin lindong chuan a ron be phei ve ngal bok niko khelawin a om to emon ti lai chuan guyana chuan a move chakber mangin a hnung lama tang lindong a chuan be le thuta lindong chuan lo nek le tin a beina chu lo dang theya
storm chaktak Awmna khan gugen a chu atla lut trep ani lindong a puina chu ron ngen leya masa thilti zongsong awangin lindong a chu na tran pui du lowa gugen a chu tla hlum ta ani diwa chuan khatiang beina kha lodan chil top to lo turin lindong a chu tia alawom thei zia soin lindong a khan chei thunder body lo nei man lo se chu na takai hliam tur thua soipo ma se lindong a chu na thrente an na chu phal to lo thua soya amani loka huwa gua lo bein tipo hlau lo in lindong a vena nan thei to pan chua chutiang chu unau te omdan tur ani thua soya ni atu sei chuan diwa thinlunga khoi hleya ama in unau anga entu lindong a angchola tong ngai lo ani anma building lian tak chu vathlirin chutianga thui an thleng to chu an hlim hleya hun khoral to lowin lindong a chuna mental power mangin chu mun chu zir chianga ancestral silom na mepa ain zia dan chuan anma building chu ancestral silom na nge yani man mo takin a chunga chun an tlan lut nga la anu dewa in papet sekami putar pakhat le hoten high level papet la kan lo tum lai hian va muwa chu putar chuna energy papeta chuna lo kap lut me kani lindong a chuan chu papet chu a chak don hle ti hriat awangin a hote chu ava beitana putar che chu bang to ni chu putar chuan lindong a chu lo khenga la a chan chu an elder huwa gwa fa pa that tu ani awangin in papet se ka chuan hriat a hlo hle ni lindong a chuan lo om son tur le energy ka lu to te chu la le vek turin atia ma se putar chuan a lo du big lowa chutiangang high level papet chu chan mai hlau hle ni ma se athil ti chu a zo mai thei lowa linian a khana ron zuan tlu zui bok lindong a vona chu a hlau awangin putar chuan energy lo ka lu to chu ala let leya lindong a chuan a mental energy chu kap lut vein high level papet chu ata ani ta putar chuan an treasure tur a chu saka wangin an sekte chuan an kaltir mai lo tur thu lindong a chu hrila anu loka kepen thom khe zui ngalin putar chuan an sek mi le sa ni ngei to tur thua soya atlai ma an papet tur chu ron pele tur le ngaidam dil turin lindong a chu tiani ma se lindong a chuan a lo tum lo hleya putar chu tlan chet pui ngal bok an kepen thom khe te po kha ron thleng zui ve ngalin miss ken le a hote an lo nia in papet sek member te lo thlurang to chu ron muin high level papet chu tue moi nan lak khal to ten kha thiam ngal bok anu loka in papet sek group dang tengle hroi te chuan ron thleng ve leya an sek member te lo be tu le an high level papet tur lo la tu chu miss ken chu ani nge ring ani ma se miss ken chu an engma hriat lo thu le chu huna chuan an thlen ve che thua lo soya ma se tengle chuan oi du lowin an papet tur chu ron pek vat lo chuan a tha vek tur thua soya ni in papet sekte le great devil sekte chu in be tranin miss ken po chuan tengle chu hlau big lo hle ni chuti lai chuan lindong ate po chuan ancestral silom na lam chuan lo pan chun zom zela putar chuan lindong a chu in pe mai turin atia ti chuan an yang master tang le pun khongai na lan tir deuh tur thua soibok ma se lindong a chuan a thu soi chu lo ngai poi mo lo hleya mun mak tak hi zuk thlengin khur thuk takalo woma chumuna chuan energy pressure na hle bokani putar chuan chumuna chuan a chuk thailo tur thu soin chu khora chuan barrier pakua 9 cold aura of hell anti chu awm thua soya advanced energy creation phase kai to te pun chu pressure chu an tor zolo thua soibok lindong a chuan ang tin nge chu ti taka chu khur chung chang chu hret thei zo tin a soi du lo wang chuan putar chu the tla linian anen chuan an zui ve ngal bok maktak main lindong a chuan chung barrier pakwa te chu paltlang vek theya khuar mong chu zuk thlang thein an hlim hleya hun rei tak chung an lo zon to ancestral sil chu huna chuan a om ngei an ring ani ma sen vain hnai chuan
tu ten emo Ancestral sil chu an lo la dai to a kha le chen an beina kha athron vek don tia ngai tu chuan lindok a chu thin rim hle a man lai mun lui chu kum thum dana chau alu the wangin kum thum liam ta dai to khan an lo la to ti na ni a episode 16 chu top ta ni